Lusei arasi pasal tra thang lurate unaw bung som le pariat na ziak tu Vincent pachuaw bung masalama khanan ram chunga khothar lo sa ve tum ngot tu khamphei pasal tra te an tuk zal ba ka anlal zakam lo po alal ina lu chila silai fung thum le setuak thum an choi tir thu te kan ngai tha a lal zakam lo hiana pa pasal tra an kholam ron pan mek te mat suanin mong kai mi te a zui donem ti in ngai thate ang mong kai lal rang rumale ami kol rual te po chu an kholam panin an kal zela til theng thei reng chu hereng ma sela launa pakhat ma nei lovin an ke an chep mop mop mayani an ngai tu ana ero an seng kwal ve tho khuwa po athim siang to boka rang ruma chuan pasal tha ho chu ko rangin lal zakam lo wakhana pa pasal tha te alo nga kania an ron thleng nai to ome ani ho nen chuan min zuya an nena ta kan la khimin chu le ran tum ngei dona chu wangin kan lo in rin ve deuh chu anga in ka ria ka lau lo ti wanga mol taka lo se pui ruwa tuar ngo chu ati chi chuang lowang hatia vomsa ta chuan chu ti ani chuan an chin ngai ven tu kan omangai ani chu ti in chinga chuan kanau tenen kan lo thli thlai mai donem ni ang haron tia rang ruma chuan ni e chingherwal te in kuta kanin nga le mai angai don ani nang ni hi ka khodai ngul dik tak te chu in ni e atia chinga chuan e lalpa chu tiang an soi ngai lo imi te kan nia kan ti tur kan tim mai lom halo tia pasal tha that vunga poin keipo kalo om ve thei thowania halo ti ve wat bok rang ruma chuan pasal tha nang chu katlangwal te ho khom turin vomanen hianin omangai ani singa le naw te nufual de usela reilu tukani garing lemlo zakam lo amit menga khan phur naka mutel tat ani khan thil riat sa anei ti achiang ani ti in ching herwal ho chu an kal san taria singa le naw te po kham phei kholama le wang wangin hetianga thui tak an thlen nuwa lal rang ruman heng thila soi chuwa chau na chan hi chu an ma ni bi thatuan om ti a riat wangani chungan mani bi tu te chu an let le to ti a riat vele a pasal tha te din tirin tiang khan ruwa manna asiam zuita ani zanlai thlen ma deuh chuan cholna ta na mun rem chang tak thlengin rang ruma chuan tlangwal te chu chola zanria tur buat sai turin atia tlangwal ho poding ngalin thing fomin an che sang sanga zanria te bola ei theya an pei meu chuan khuan ma sa kuang trep to anin pei vele bar ngalin a then phei chu an lo mutlu sak mana an rong bol an bar kham nuwa chuan khowar nai deuh to ma sela taksaha daman mamo ti riain mule ri turin an om mun thewa anin siam tha sap sapa an tho chuale meu chuan ni po achuak fel der to mai khatia rang rumaten khamphei khuan chua san nu khothim rual velin khonwam pasal tha cher tuala le zik liana de chu tlangwal somnga vel nen an ron thleng ve ta a lal in an han lu chu lal zakam lo wa chuan alung oi lo thu chu alo soi bor mai pasal tha zik liana chuan e lalpa i thin tirim tu i tong ani mo enge thil thleng min han ril ve te le ti in pasal tha cher tuala poi ni e lalpa han soi te khai khatiai an bor te chuan kan hoi hai reng mai dona sin halo ti ve bok lal zakam lo chuan thil thlen dan chu han soi zung kalaka tanga an lak te khalak le vek ka duwa chu ba ka an lal ngei kha se chai ka du ani atia pasal trazi galiana chuan animo chuan ni chuan theng thui to angem lo ti in lal chuan zan thim nuaya sial kayan ni boka an chak vut theilowang an la thleng thui hau lawang le ti in amit menga chuan an lakatangin be se nei ti chu pasal tha pani te point an hai mi alo pasal tha cher tuala chuan lalpa zanria te hanbar ve photila muang marin kan soi thale donem niang zan thilania thuian kalbik top na lungai lola tlangwal somnga vel kan ron fuaya
an thlen na tur ko mu tu kan ma mo via vani atia zakam lova chuan animo tiatlangau pa tir chuakin khonuam tlangwal te point thil thleng engemaw chu a om ti rheve ma sela chiang taka hria tero an nei mia lovani zanria bar kham nuwa chuan khonuam pasal tha pahni te chu lalkianga thule aran to in lal chuan pasal tha te u kapa pasal tha te in ni wang po ni lovin in u kani angin ka ngen chewani kadu danin hretoa mamin lak sak ngei ka be se nia o atia zigliana chuan lalpa lungai su chung mi re chukan nge yang iduang takin kan ti bokang atia pasal tha cher tuala chuan ni e lalpa min ngen lo ma la pasal tha chal ku nga wang hrim point kan che chuak nge yang isoidana khan tam takan ni lo boka mi za vel kan tho chua chuana tok maya ma se man mo phut angai lem lo zan thila chuanin chui ba pale thil mu suala ol thina chuwangin leilung lan ruala che chuak turin tlangwal te lo thot lok la athang alo ti ve bok lal zakam lo ril rum han mo to chuan leilung lan huna dai mo o atha e katlangwal te chu galo hril don nia atia thokhan laham hamin tlangau pa chuwalu pa ko tirin alo thlen chuan tlangwal somnga somruk vel raldo theitur lo thang chuak la anni chu leilung lan ruala cha chuak ngal turin lo in peisa vek ro se atia wal upa po chuan thil khe thiamin ole lalpa kalo thang chuak don nia an zinga katel ve ngal bokang ti in a chuak le ta chuti lain khatia chinga te ho nu bi chiang tura fualta te po kha zan khuwa an chan point engma chan chu an nei lova zan ri an bar lo wangin an ril po tram deuh rai to pasal than nia zan khat cho elo mai chu chet ti zuai pha nan manero chu an tum hau lovani chinga chuan kola khamanen khan kham phei kholama kal le tawang ula an kholan theina tangin an su khlek hriat watum teu kan lalpa khan arin sual karin silova tun thlenga tum an ron cha chuak silo hi tum dang an ne ni nge yang chu kan hriat nge angai ani atia kola le khama chu an cha chuaka thui po an kal main an lampana mitam tak local thom chuan hreta kola chuan chu an ron cha chuak ta ni ngat mai tite nai le devila hriat chian tum te ang tin khamanen chuan an chak zual sawa chak dewa chuan chovin an lo bi dun de orana rei po ngai lo an thang kong ru faila ya chuan mi zavel bor hi anon in zui tangwa mai ko la chuan an ni nge khu aba ka chian le trul na lo tite tlan le thuai jok te ang ti in an thoman hriat phak lo na chin an thlen chuan chak theyang berin an hrian te chuan le ta an chak dun par boka an hrian te po chuan pahar lo hle chinga neran thil mu te chu han thril zung in chinga chuan ole pahni kha kan lal te min tlan le tawang ula midang zong chu an hnunglama kan ron kal ve thungang hatia pahni chu muang lo cha chuakin chinga te po chuan kham phei tlangwal te chu lo nga kin an thu thap maya nga re chiam po an ngai lo pasal tha cher tuala chuan maron hruain an ron lang ta chinga te ho chuan lo bi ran engzat nge an ni ti chu an thei ang an lo chiar ngau bok an kalpel nuwa chuan mi zabor vel an ni ti chu an chiang ta viau maya an liam nuwa po chuan an thom hre phatok velin an zui vele ta ani lal rang ruma te po ni chua nuwa tho chuak ve chau khan ni boka tuk thuan turan han buat sai le te phot anin pe meu chuan ni po asang to le tuk thuan chu bar molin an bar zo chuan puar del rual chung vel cho le in kalan siam le ta lo fing ni velan kalman orang tia chuan ching rual zinga pani te chuan ron pha in lal nena chuan an hnung dewa mi zabor velan local thu soin an mani tu te an ni ngei an rin thu po an soya rang ruma chuan kan kara eng chen vel nge omang lo ti in hun chu la om ve nualin karing an kal chak vak lova am hnunga uchinga te hovin an ron zui ve bok don atia rang ruma chuan
ole alom ome lo muana turem lai kan mel de wangai ni chu ikal zel phote ang tin an kal le ta a chuta in lambun na ta na mun rem farhan mai thlengin than pora chuan helaya hian kan niak ron chil tu de chu lo muwa kila he ai rem ma to chuang lowang hatia pasal tha le lal rang ru ma po chuan an pompui hle chuta rang ru ma chuan khaile kan se kai kha mi panin lo wa kai zel ta ula midang zong chuan kan sir ton tona hian tan mun kan lo rem thung don ani hatia an lo chana tur la hi mual le mual in kar taka kongkal ania mual pangle lam ve ve atanga du to ka lo ka theina mun ani tlat angwal phani chuan rede uma sela lal thu pe kani mia wa setuak thum chu ka in an lo wakal masata a midang te ro chu mual pangle lam le lama tan mun rem turin an cheta ani in lam bun ti vel chu an voi khatna ani lo boka tan mun siam rem chung ti vel po hunan mang rei lo hle anin pe nuwa chuan rang ruma chu kong lai taka dingin an vaya riat turin thal ka thla ma chu tu man thal lo thla lo turani walu pale pasal tha te aw o ngai chan ran bok tur atia ani po atan mun tura akal zui vele tabok anrin aya anron lan harawangin por khu ma chu aum hle hle theilowa a che sek mai vaibel ka wahan pak cha ke o ati lo le in pai thol ka du ani atia achang le kain om mu chuak zo don kan mu thulok teang atia abulami de chu anui chuak teu hle thanglura te unaw po an kianga dumale buangi an thu veran maya thanglura chuan thu ka pek ma cheu chu in tlan chuak turani lo ti in anni po chuan an hret hiam ve nge an lo bu ve zau zau zel mai an pu chu an mel dun kar bok minglian te unaw po in ring takin kongru lam melin an thurana in lambun nan voi khatel na turania an phur hle soi vela po anau pantet lai apan nun chan azir tir vela pasal thanun kong chu azo tuina ani lo thua soi fo thin kha alo len nu po in aril ru chu alangai reng thowa ma sela het yanga aulura tenena anhanin zui tak china hian nuam atiriau maya akutangil boka silai ka po athiam hle a unaw te hian an tluk lo lam deuh chu ni in nalang anon kal to don lo emoni chu anti wang nu tlai lam ni point suk a chen thuak to me ti vela chuan thom an reta a anin ring ngal thap mai ron nai zelin an pasal tha pani chuan ma ron ruai nan hoiwal wal maya hual chung po an ron dai lu tanta mongkai mi huai sen rual te po chuan an silai le thal chu lek farin an hual chung an lut kim ta mo tia rang ruma silai chu aron puak ta thuai maya an ma ruai tu pasal tha cher tuala chu apai no ka thal zui top silai dang ron puak le thuai in an thal ta phok maya thal fang ron sur le ngalin kham phele khonuam tlangwal te chu an tal buai tak zet in pen na tur omai hek lo le an tlan koi nok ringot loma athen chu an local na lama an tlan len poka thuia ro chu an tlan lo an hnung lama tang chuan thal fang aron thlok zoka amasa sa chu an tluma sa ani le ta box si an tan bo phek top mai lo chu ti theidang awang hle atam jok chu thal fang pai nan tlu to a nuk thlai ro chu an la tam lu tuk lo pasal tragic liana po adara thal fang chuan fuin na bok phek ve reng ringot abul maya chuan a thian sabeng cher tuala chu atlu reng mai boka athi nge dam ti la hek su athin rim lutuk chu asatina sahut hu thei hialani nakin dewa chuan thal fang sur po chu han ve ta a chu vele pasal tragic liana chuan mi pa inin ti ve ani chuan min ring lo lai ngot kap lovin din munin anga riam kan soi tur ani don lom ni atia au thomare felma chuan than pora ronding chuak ve in ipu nar mulani chu mel chero puisi nang ma chon te chu phur thak kai nen thu mun reng ani yang chu nang ma khai thak mel aron tia anui zui huwa mai pasal tragic liana chuan
กับมาอินดิ้งงำละวันนี้ส่วนมินหันกาบเละตัดเซอูมีป่าปอินนิเวล้มละวันนี้ค่ะปนเฟนเฟงเวกรูอารอนติเลอาจุดยังตักอารอนเจ้าตาจูทั้งลูระเตอูนาวชวนอันเอ็นเลียมไม่เทยตัดโลวาลุปาเลปัสลทาเลจูฮันเมลินทั้งลูระชวนเกยมันกันมัดชนังเออาติยาวาลุปาโดวังชวนโอเลมาเซฟิมคุรังเจตีอินทั้งลูระโปจูอดิงชวกเวตายาวริงปุงเอ็มตลางเอามารวยตัวนิยมตักินิค่ะยาวรินอังบอกอินอิจริงเวทเฮมติกันฟิอังสูตีนกงรูไฟลำสูอปันเวตามีมายาคำเพยตังวาลเตฮีมีสมลิโดนันตุกลายินคนวามตังวาลเตสูสมทุ่มปดล้วนอมตลิงตัดโลอันปัสลชาเบรินอินมัลเบียอัจโจตากะขานาไกจะเวงตูเตหูจูอากียงอันรอนดิงเวงาลทับจู่ทั้งเจลาเตจวนมูเวเรงอินทั้งลูรันนุงอาจวนอันปลีอินอันจะชัวเวงาลมีบอกแล้วทางรู้มาจวนฟ้าเตขสเจียจูงอยเรงอโลเมลินเองไงตัวติโปอาริยัดโลอาฟ้าเตจูอาเหล่าทนปุยเลี้ยมโลติอรอจูอาหลังเชียงเละทุงานีที่จวนทั้งลูราจูปัสลทราจิกเลียนมาลำทุ่มเวลาจวนดิ่งินอินไว้ขานมินเบรอนโดนเงมันเละมาลินกันติโดนมินเบรอนอุลาธนัดชัวกเวมันเดอุมานาอติยาปัสลทราจิกเลียนจวนนาปังเล็กมรอนทกชัวกเสียปัสลทรากับมาดิ่งงำปอินเนนังเงอติยาทั้งลูรันนัวจังอินปอร์คูมาจวนกันปัสลทราเรตันเบยทำนิเฮกโลเชอูนาวสวลังไม่นอร์โลนานอิตุมตอกไอซังเวกตุนิมาอิลาเอามชุนกันนิมิเอาไม่เสียโลมไงชวนอิมากันรอนดิงอันนี้มาเสียหันมูจีอันจะชวนให้เบจีปออินิโดเนมมอนิชุเลเองเอจีไงนี่ติเตะก็ไงตัวตารุมไม่ฮารอนตียาปัสลทราจิกเลียนชวนนาวปังจงเทยตักินิขโมเลอาตูเบอร์ขโมกับมาดิงตูร์จูกับเวลามีอินใจตกจะวังอาติยามิงเลียนปอชวนนุยฮักไปเองตินเงขัดยังเมลปวดตุนแค่ไงละดำเทยจกเลยทศมาที่วัดตูร์จีนี่เตะลุลเนนตินจัดเมลมินหันนุยลุยเงกาจุตานุยจุตบทุตินเบยมาสักจูอันหันินจูเละนักอาชวกมาสับเบอร์ทั้งลูระจูอันจูเนตาลวานีคนวามปัสลทราจิกเลียนปอจวนนาวเดจุกัลกีอันตีรินอาเจมจูหันเล็กก็ว่าอินโลนายตาเจตีนอาเจมหุมโลนลำจวนหุยเล่าลาวาทั้งลูระจวนกอลนามเลอาเจมเตหูมินาปันนายเรตาเจมาไวพักจินนัดเห็นจวนสาตุมอมตักินกอลนามจูอเล็กงาลวายาไวชวกแต่โลจวนกุนโจกินัดลานตั้งปัวตาปัสลทราจิกเลียนตายบอร์จูอาเจมโฮรินอาตายซาอุไมปัสลทราจิกเลียนจูอีบจกินัยเฮรลปาอาเจมจูอาไวกวาลจุยปวดบกไวฟูเอโรจูอันเอเลมโลอินซาเทลดุนฟัวอินทั้งลูรัจูอนุยสังมายาทับปุยละชัวโลตีปอหลังเชียงเลอันอินเบยเรเดวตากาจวนปัสลทราจิกเลียนจูอัดโฮอเลียนจันตาทั้งลูระละจวนสาฟุตุมตักสีโลวินากอลนามจูอวัยเละทุทรีความดัชงเวลารัลเมวจวนปัสลทราจิกเลียนจูอัดหัวมโตอัตักษาจวนทั้งลูระกอลนามนูจูอลังเจ็กจุกโตมายันจุตาทั้งลูระจวนอาหารทักเดวานิโมจอลอิดูเอ็มอันติเวลาอันนี้ปัสลทราจิกเลียนลมลตุกจวนนาปังเละที่โซนโรตีไปนอารอนจวนจกาอาเจมจูอารอนไวทัฟัวไหมทางลูระจูเสียละมาโลตอลขัดินเซมินาเปลเฟลซีอาจูวิรจกินากอลนามจูอวัยกวลชวกปัวตาทุนเนียมเลอาเจมที่ฮอลชัวจกจูรัวลินปัสลทราจิกเลียนจูอดิงดิลิบโอกามักติเมลตักินทางลูระจูอเมลาชิงทิเลนกินอาเจมจูอัตลาวาอัตลูบกทอร์ไหมอเลงจุยไอมายานีขัดยาทางลูระกอลนามไวชัวขานาเบียงฟูอินนักเพยดัวยาตุนเนียมาอาเจมเตียนอร์ชัวจกขานาดุลเนมลายาขับเจนเจ็ดลูทอินผิดชัวเลปาซีร์ละมาอันตายเพยตกไม่จูอดุลกาวฮอกินากอชุงจูอัตลชัวงาลปูรมายานีป
pasal trazik lian atluk vele por khu ma chu ron tlan chuak zokin pasal trazik lian naw te chu aron vai zui pop popa thang zela le ming lian te u na vin an ron pui bok ne anin sat sok mai mi som thum vel zet lading theian la om ve wangin chu ti mai vai thuk zo sen ni hek lo le an pangan hantal tak mai chu mong kai tlangwal te point pui ta nge tilovin mu nom thirin an lo thir thap ringot midang lo thir tu om ngat sela an naw ti chu thi turin an en liam tai mo an ti nge yang ma sela an ni mi panga chu ti mai thi chi an ni lova in veng ton chunga an hantal tak chu an thal phok to mai ani an chem vai chuala chu a thlon ngai der bok si lo wamda velaral meu chuan mi som pakhat bak ding then om to lova chu ta vom sa ta chuan tiru kanlal fapa te khu an ha tawng izu chhok veang u miang atia rang ru ma chuan so kan ngai lowang lo en top mai ro eng tiang chiat heina nei nge an ni ka mudu ani atia om huna son du der lo thang lu ra chuan tuna ti thatin aruala an han bole chu atam jok ma ni sela khonwam tangwal chu an tol lo thei to lo pakhatin semaron vai tha chu por khu ma chuan lo vai per nolin choi velan adul zona aron vai ve ngal puata chu pa dul chu akaw ngal hok mai an tang ho thiamin mun olanin kian thiam boka reilo te chungin mi paria chu an tule der to pathum chulading ve ramin mi som thum vel poina an hne lo chu ani pathum lektan hne chu soilo chem man vai chu ave ma hawilan tlungal theiti chu an chiang boka an chem pain tlom thu chu an aw chu apui ta ani liam te chu nei ve bok ma sela liam na lutuk tu ma ran nei lova por khuma chuan nun hluta in pele chu han pan nain dam chu in la thalel vel le mai mo a tha ti kha chuan kamong ti fai tua in thi ma chu in tang to anga lungno le kang thai na bak e turin muto ngai lo bokang atia chung tlangwal te chuan hlau mel hle chu ta mong kai pasal tha le tlangwal te chu an tomna tanga ron pen chuakin khonwam tlangwal te chuan an chua tira mi tlem te anga an soi chu alo dik mi alo ti an re chiang to via vani chu tianga chulai mula thil an chin fel nuwa chuan rang ru ma chuan kan let le anga kapu lo ti thin danangin an lal in le upa te in kan kit vek turani aron tia tlangwal ho phur lutuk chu an aw ngal dur mai walu pa do vunga chuan lalpa se kai tur te ha kan ma kan kaltir sia an riat lova let le ringo chu thadon em ni tin rang ru ma chuan ani take kan vaya let le ngai chuang hle nem mi som vel thang chuak la an ni chuan se kai tu te ba zui sela kholam panin lova kal mai sela an du ani le min lo ngak bok ro se atia walu pa do vunga po chuan lal soyang chuan tlangwal som thang chuakin an ni ho chu se kai te zui turin an let le ta a ti chuan adang ho zong chu rang ruma hovin kham phei kholam hoin ke an chhep tan le ta ani thui po an kalmain rang ruma chuan chinga le anaw te chuan ni ngot chuan bar mumal to don lo ti ria in khaile man mo tul khan lowang helaya hian zanria buat sai le photang u atia buat sai molin an vai ei tur buat sai chung chu arei deuh bok ne anin pei meu chuan khuwa thim ruai to zanria chu bar ngal molin chinga le anaw te chuan an ei hnem khop mai an bar zo meu chuan leng len hun ni to in vai bel pak tal pa in rang ruma chu alaya ronding chuakin vai bel pak khamila kham pheilam chu kan pan le ngal zan thimakal peilo kan om chuan heta hian min lo ngak mai don nia ti luina engma om love atia tlangwal pakhat chuan khailal pa khoi huna po eng huna po ikalna apia nga kan zui zelang che itan kan dinganga itan ral kan beyang atul chuan itan kan nuna po kan hlan mayang haron tia midang ho po chu an lo thum hak mai anin pe nuwa chuan calcium lein an kallam ain an let le lam chu an sak dai to zoka zan lai vela thlen meu chuan khuwa po an hnai le ko to mai kongom sa zo an ni boka har sana engma an tok lem lo
ควนมาสาควนอาลาลายชวนคำเพยขอได้โลกาตัวอินร่างรู้มาชวนจานที่มาลุไอชวนขวางหักวาร์พอตังโออารมดานด้านคันมุจลพดมายังอาทิยาคำเพยขอได้ชวนมุจานตัวเรมไลดับปินันมุตฟาร์มายาatu ka an har le meu chuan ni lua lang du to an lal rang ru male afari chu lo in pe ato in tlangwal te chu an zak ru kher mai rang taka tho chuak phak kiran in pe ngal chu ani te ra ti chuan rang ru ma chuan ma ruain kham pe kho chung dai lu tur chuan an che chuak le ta ani kot chua po chol muang lova kho chung panin khuan han dai lu chu alo mutu te chuan an lau kher mai amania an tlangwal le khonuam tlangwal tam takan chuaka tuna riat ngai lo khwal tam tak anon lut le bok si chu an ngai a thalo hlom hle lal rang ruma de chuan ngoi rengin lal in lam an pan mi a lainan thlen chuan rang ruma chuan silai chu le ko thutin lal in bang pop hok khop chuan han ka pa in chunga lal zakam lowa chuan tunge ni te chai chule ka in bang ron kap ngam chu I huai hle mai ka ti aron ti ya chuti lai chuan in hnuai lama thil sari kau thom ria in chu anging loi le nga lal nu chuan oi ka du lo eng thil nge ni ngai anging ania o aron ti ya mong kai tlangwal te chuan kham pheilal in ban chu an sa sia mai kham phei tlangwal te po silai puak thom khana ko khom rang hle a lal tua lamron pan sapin an thil mu awang chuan an ding choi mai ani zakam lo po na ron tlan chuakin tua la lal rang ruma le tlangwal thanem tak lo ding khup te a mu chuan ding chotin nang ni mo an ti huwa than pora chuan o ke ni kan ni min lo be sevak na nge I pasal thale tlangwal ron tirve te la kha an vain khaman zuang thavek ringota enge chan yang tin kan non let le ani ti na nui kur maya chuti lai chuan lal in ban sa tu te poin an sa chum lek to pasal tha that vunga chuan ayo ha khat ba ka ngai to love aron tilau thom chu zakam lo wa chuan thria in thil om dana man thiam ve ta chi a in nging loi kha asoi ni lovin a in ban sa chuman tumani ti han thria chu top nga ro tin rang ru ma ne la itlangwal te top tir ta che hetiang chu adik lo thil ti ngai po ni lo chuan ati chul to maya rang ru ma chuan I chou chu ani hi enga I pasal thale tlangwal te ron tir le kher ni aso khok chu in torve le ka ngai thi sen ma chu alo hi ati mai sia chuan muam da chung vel han ran le meu chuan lal in chu atlu tarua mai rang ru ma chuan upaho in po kit vek ro atia kham phe tlangwal le chuan an en mai thei to big lo nge ni dan tumin che dan tho ve ta a atira chuan riam lek lovinan in nor lai laya chuda kham phe tlangwal pakhatin riam lek aron be ta ka chuan in be chak zek mong kai tlangwal te chuan an riam phorin an nor ve ta le kham phe khotua la chuan an in sam tamia mi amai mong kai tlangwal te chu ral hrat tak le nun chanzir deuh reng an ni boka an ni kham phei tlangwal satli mai tan chuan ma chon mi ni hlom hek lo an tlu phok mai ming lian te u naw nuam ti chu nui sang chungin an chem chu an vai chuak miala an ma ni thlop chein an nuwa thang zela te u naw le por khuma an ombok ne a ko hok mai ani an hoina lama piang tan chuan tluk pui kuma thleng hi ani ber o me pasal travom sa tale that vunga po mai theilovin an mani ai tam dai kham phei tlangwal chu an sat ve ta sia maya kham phei pasal tra thang ira chuan ming lina te u naw ma ko chak lutuk chu muina pan ngal thuaya reilo te a in ma chonin thang ira chuan nau pang voina hian ilu ka tan don khop kan mi te thi sen hi athon in a luang lowang atia ming liana chuan kalome hantum chin po ta che atia a hlau lo sak kher mai lal zakam lo wa chuan atlangwal te tlu zoi chu a mu ve renga a inna ti ve thin la chu lua chi rual kha ani to silo a to pa chu silo
top ro top nga ro ati trial ruai maya au thom la beng khon om hek su nakin dewa chuan kham phei tlangwal te chu an tol tran ta a chuti lain ming lian ale pasal tha thang ira ero an lo la in ve dun theu mai an kiang mi te point in bei thul thakin an lo thlir thap maya thang ira chuan a chem vai pop chung chuan a han nai chila ming lian a chuan nal zeta lo dang tlevin vir zok le akut le lam vai chua pop chu arwala thang ira beka chuan a chum bura pai ngal nok na tulek lek ming lian a chuan bo zui du mai lovina in siam rem hun chwa lo nga ka chuta ke an chebrema ming lian a lam an hoi chu akutin a lo hui lau mai pasal tha thang ira chu room datina ron dok chuak zoka ming lian a chuan lo mel karin thang ira chem ron vai chu lo person sanin I thel tlat ti in anui sang mai le ngal thang ira thin rim chuan naupang I kho sajia chu ka kham hle mai ti in a chem vai zok chung chuan a ron bo ta a ming lian a po tol nung zot in lo in dang ve zat bok thang ira chuan a vai fu thei bik chuang lo chuta chema vai chuak le chia chu na zetin a chem zang lama lo sat let burin a vai let le ngala thang ira chu ain siam rem man ta tlat lo a om chu khap chen ai sei ma in akak duai maya a thi du zai hle por khu ma chuan che hiau katan zo ka cha fu lo tlat mai enga chem thriam te o mai lo dan mai le eng po ni se minga I hliam ta sa among tam kha han hloi then sakte midang aina tambik e mai aron tia tlangwal chu an nui hak anila taka pasal tha thang ira hi among apo almaya among phenga hlaina mong tam hi midang aina hleiting bik tlat reng ani ming lian chuan khik sak pai kan tumang e o ti in abo ve ta a thang ira po chu alo in dang ve zak mai ma se ming lian a chem vai rang lutuk chu adang thaman meu lovani muam da chung vela raldon meu chuan thang ira chu a hliam pheng phung to thi sen po a hlo nual to me ming lian a chuan por khu ma thu soi khar herangin thang ira ron bei ve na hun pe in a chem vai lai chu a chol sana thang ira point hun thamuin ti takin a chem chu aron vai ngal puata lokun zavin azak nuai tangin nunglama atol chuaka chuta among tam hek loka ming lianan ansat pop mai zong atre ring ruwa kher mai among tam dinglam chu hek lokin kut phatia don chu ti sa atla rang nol mai ani ming liana chuan ka kong dali ni lo ding le donem lelam hakan lep thale lo donem niang atia pasal tha thang ira chuan then chok chungin ka thok trek chung chu ka ding zelang alo la ti ve tlat ani le o tin ming lian chuan nor zom le ta a thang ira hliam kol hnem to box si chu a chemuang deuh tlat to ming lian a chem vai alo dan ve te chuan ama chu a her deuh loi zel to maya chuni chung chuan tlom chu ala tumbik tlat lo kham phei tlangwal te chuan an pasal tha chu atlom zo ka tang don ti ria in mi pani hian ming lian a chu anon bo thut maya chu vele choi vele le por khu ma han tok chuak ve a ming lian a lo bo ve ngot tu le chu an nor zui ta mi amai mal le mal phei chuan an khan lo hle kham phei tlangwal te chuan an pasal tha ching phar tu le athla hawa ron pen chuak zinga pakhat zok in ang lutuk chu makan ti kher mai an chevel po chu mi pakhat ang mai an ni karlova mi pani chu an thal ngal dera kham phei tlangwal dang te chu in rol mai ngaman om to ri lovani yang an pasal thapai nok lai chu mu nom ti lem lo takin an thlir thap ringot thang ira chuan a top nan ti niom takin a chem chu a thei to panai na han vai puata ming lian chuan lo bumin dul kau hok chuan a han tai zuya vir zokin a chem chu a vai chuak le zok thang ira lu chu leya atla top mayani kham phei tlangwal te chet chua mai tuman om tak lova chuan upa ho in kit turin chet an tho zui le ta a han pora chuan angam chuan min lo dang le ro in upa te in nen in tlukop nge yang tina pan nai cheu mai
kham phei tlangwal te point an hne lo lutuk ti ria in an khotual ma ni sela che ran thongam to ri lo an nun na hlut zia chu an khe chiang ve hle ni turani mongkai tlangwal ten in sem dara arwala kham phei upa te in banan han sa tak tak mai chu kuk roi chungin an sa sia maya an kut thak an a hlom boka karlowa khonbol upa te in chu a on bui mai ha khat an han bele chuan ban zong chu an sat bung vek to mongkai tlangwal chu an aw ngal hlua chu ta rang ru ma chuan lal zakam lova chu han din chilin in ti lo top tur tin nunglama tanga min be in tum boka ara chua chu hei hi ani do mi kan ni lo mongkai sa huai rual te kan ni tlat indu phot chuan in ron erlet le theya englai point kanin pe ania amaro chu in ron thok chuak le ani chuan pasal hati tlak deu iron tir to don nia ti in abula ding reng dumale buangi chuan adikani ti ni veom takin rolan lo chua ve that bok rang ruma chuan valupa do vunga hne na valupa inaw te aw khom ro le kan ti tur kan ti zo to kala hun ta e atia valupa po chuan tlangwal ho chu aw khomin kham phei khuwa chu an chua san le ta ani karazan ni an ria le hnu tlai lam zanria chum hun vela chuan kham phei tlangwal de khothar kai tuma an va en thuai to na mun chu an va thleng le ta a an buk tuala chuan an pasal tha chal kunga po alo tlungat mai nun na an nei to lo ti po achiang hle bok dumate pahni point an han hnim thuta an kal san le dai mai ani kal zelin thang lurate buk sual na mun thlengin an kal ha to boka rang ruma chuan ria le phot rotin riak tur chuan an in buat sai le ta a zanria te bola han in buat sai lai chuan thang lura chuan a pa le pasal tha te kiang keimi te nena anin be thu chu a soi ta a engwang min ron thur bing chat nge an ni po ka khelo ti in lal le pasal thare chuan makan ti kher mai thon thu ang chawa an ria thin chu thang lura ten an ma chon thu an soi tat an oi lo lek zo kani lal rang ru ma chuan khoya tanga local nge an ni in khe theyam ti in an ria lo thu in thang lura chuan lo changa pasal tha vom sa ta chuan Huba la tura unaw te an la thuwa soi chu do tani hau lovang an ron lan har vak po karing lo in film khurvia wangai dorani sapuiril ru film takpu angan niya in nunglama tang poinan beidu mai thei chewani alo ti ve char bok thang zela chuan pavoma soi kha adik an ruang kan phum na po khawa enila engma to mi alovang an unaw te khan an la le dai to in karing atia thang zela hiana thil hriat hi chiang taka soi du lovin ani karing ati lo le mai thei tiang chi hiana soi fo thina ma sela athleng dik zel si chuta rang ru ma chuan ti te u iwa fia angat teang u tin keimi te ruang an phum na lam chu an pana thang zela soi ang nge in an vom chil na lung de chu alo in pai dar vek ti le an vur nan na le po alo in hai vek ti chu an huta a rang ruma chuan chulai vel chu han bi kwal thatin ruang an lak bo nei ala rei vak lo an hnu chuin du em hatia thang lurate unaw chuan a trulan ti ran lo thuan lo soita ka wangin chui zui chu an tum talwani tlangwal ho chuan la le pasal tha ti chuan enge an ti khelovin an lo thlir thap rang ruma chuan tlangwal ho point thil om zia heve sela an film khur thei zok ringin tlangwal te hne na chuan thang lura te ho thil ton chu a soi ta tlangwal te makti chu an ngoi thap mai an lal phapa te nep lo zia po an thre chiang viau to ani zanri an bar lai po chuan an lal thu soi chu an ngai tua na hlomani yang tong zai chat po an lo ngoi renga bar molin mongkai khobuan chak thura chuan bar zo vai belan pak lai chuan in sum thei tangang lovania lal phapa keimi le su an ji an thak lai in mu em aron tia thang zela chuan muwe mit nge mu ta ka chuan amak vak han chuang mi alo lo omponi chuang mi alo mole atia thura chuan
ani le sapuya an chan chuan an lianem tile in midang te chuan lo khap deuh ma sela a soi zo vek man tho thang zela chuan lian takan ni ka sapui mu towa chuan an la lian ber sairal alu po arbom tia an ti thinang khan ni sum som ain an lian dayang halo tia tlangwal chu an chek tlak mai thura bok chuan lal fapa min lo hret hiam la hriat cha kala nei tlat ka zot le thei chewangem atia nui hok pa in thang zela chuan uthura thin hi o itimak e mai enge min zo thei lovang ni idu min zot ro kalom nu ming ti lo chu ka hriat zong ani pho chuan ka hilang che chu ba ka lal fapa tin min ko to lo teu in zinga mi pakhat anga min ngai ula kan mingin min ko zok teu alom om zok dai atia tlangwal te po nui hamin thura po alom ti a hriat hle an lal fapa te mi pa ngai ang mai an khosa thin chu an ngai nat pha hle ani thura chuan ani chuan zela keimi le chu mi hring an ni la in an cherangin an chak thovem atia thang zela chuan an tha chakem ti chu ka hechia lo na a chet ran le ran lo thuwa chuan rang takan ni kan mu man trok hi ani ber ome atia tlangwal pakhat chuan chuti chu be an van hau tak don ve engtin nge in tha thei zo pathum ngot le ngal aron tia thang zela chuan nie tiro engtin nge kan tha thei zok hi kala khebik mi alo an van nei ani ber mai chuti rualin be chu hau tak deuh ma sela ne thei an ni ti achianga an niang ma chon tura poimo tak chu lo hi ani lau na nei lowa kan be chuan eng arang po ni sela khoi fu thei thowan ni ti in tlangwal ho po chu an bungat ngat mai rang ruma po chuan a fa te chu alo thlir ve renga midang zingan khosak dan le kam che dan chuan atilom tak zet lal fapa ma ni sela lal an nilova in lulin hau lo tu khotual mi pakhat ve mai ni ti in hria ang cheu ti na hil fo thina athu soya fa ten an zom ti amit ngeya muwa abenga han hria chu alung oi tak zet chuti rualin zir turan langa hle ti po hria an theina chu sang viau ma sela an no pan na le ton hriat an nei tlem na chu alang le zau thri chung te chu hril hriat nge atum tlatani walupa chuan lal kianga thu chungin lalpa ifa te hi chu an nuna mu nom tak zetani lal fapa an ni na lang mi alovin mi pa ngai ang mai nan kho sa thina ral nor kong ala ni sela ma hruai tu ni an tum zel bok an tlangwal te po hian an za in an en ton na sa hle ani atia vom satan lo tui ni vele in lal chuwa engan ni bi khau lovania van ne na hiana na sa ema an lang moi ve mai ani hi mi pa ngai ai an dang lam bi hau lo alo tia an ngai da ne ro chu aso son sak chuang hau lovang thun muan ar khuan hun om vela chuan mu zai relin kar lova mu helin nar thom hriat tura oma an kal chau bok nen an mu tui tlang hlom hle buaina tok lovin za narala jing khua lo war le ta ma taka tho sangin tuk thuan turte an buat saile zunga walupa chuan tlangwal som vel chu ko rangin an thei anga tuk thuan me tur dap khom turin na tia ming liana chuan kakal ve te ang ti in por khuma point ming liana chu azui ve ngal chat bok tlangwal te po chu pur taka chua kin an in then dar zuya rei thangna chi ni lo boka thui tak wana hun po ni lo anin thendo na por khuma chuan saka tur kan mulo point tumbu le hruizi kilo vel po honin thlathun mi alo tu bu hlang bar ai chuan lemanuam jok tho ti in na cha hloma minglina tenen an pathum chuan an pia deu toito kung om treu na chuan sakhi ton fu mialin be sein an kala an hlat vak lo boka an thleng thuai mai hoi kualin sakhi nu chu munual ma sela atak mu tura om tat lo kalle mai an tum lai chuan an chhak deuh pikar atang chuan sakhi jang hang chal zet hi aron chuaka mingliana silai chu puang ngal thuain por khuma thal fang po chu adok chuak ve zok bok choi vela eroin met puak ve lovin lo tin ran mai a tho chuale takin ati deuh ni turani
Sakhi chu zuang zokina ta thum le dupa ron tho chuak le tura talo ming liana chuan athiani ki ti in na pan mok moka sakhit luk na an thlen chuana chala silai mulu na lo ko phorin azak dowa thalfang danglam deuh taki alo in thilwa bok por khuma thalka thiam zia chu makanti hial zokani kalafia le nge yang tiril ruran chung chuan sakhi chu aponola buk lam chu an pan le ta ani bukan thlen chuan lo lom thiam hle a wal upa chuan chei le sakhi zang hang mo achal hle le nga khoi nge in chandar zung zung teang minga te zara bule manuam le do ne acha khila le pasal tha te eyatan keiman kan siamange o ti in aphur me hle chome zong dang te poron kir sap sapin ram ar pahni le warung pathumi anron hon ve boka walupa chuan thiam takalo lom zelin an chome ron hon chu alo lak sak zung zunga tuk thuan bar theya an pe meu chuan ni po asang to via vani kholam pan tur an ni boka an man mo te chiam lo tuk thuan te bar khama vai bel te an zuk zo le vek nuwa kholam pana ke che zai relin khuan nai tul tula an phur tul tul nia hera boy tawang tia chuan kho chung an dai lu ta rang ruma chuan tlangwal te chuan in lampan ngal mai turati in an lalin chuan han lu thut chu makan lo ti mel hle tar tlei pui chuan oi o te thut seu chuan engti ka nge non hoang kan ti mek laya in ron lang thut mai chu min ti hril hai zo ka lo mole lo tin upa ho po chuan an lal nu thu soi chu an lo thlop hle maya ni e mole an lo ti ve tliar bok rang ruma chuan thon thut in dol nge dolo kan an en chinani kha atia an phanu dar chingi le dar thangi poin an lo bo buai ve chak bok thanglur te u naw chuan an farnu te chu pom kang choin an chai nui ngal yara an hadam nuwa chuan upa hovin an kalna lam chanchin zo tin rang ruma chuan chip chiar taka a hril nuwa atu soi top lama se tuak thum kai tu te an ron thlen to le to lo azota upa chuan chu tiang tuma an la ron thlen lo thuwa lo changin rang ruma chuan awahan makve keini ain ni khat zen zon in an ron ma sia atiwang mayani ni aliam le point se kai tu re chu an la ron thleng reng lova lal rang ruma chuan thil diklawa nge ya ngain afa te le chingherwal te chu se kai tu te bi chiang turin tlang thang vak lovin atier chuak le ta a ani ho chu kal par parin karazan hi an thang le nuwa chuan kham phele khonwam tlangwal te an lo lam bun na lai mun thlengin chu lai rang chuan se kai tu te nu chu an chui le ta a che tuak thum ngot kai an ni awangin an nu chu mu har lem lo chuilet par parin nakin dewa chuan in be na nu ti riat tak hi an chui thleng ta a chulai velan han bi chiang chu an thlang dewa hian khotlang wal pathum ruang muin thang lura chuan maya tu te po ani ro in thil ti man chu in tel ve khopang atia an tlangwal te ruang chu anam tran deuh to awangin an phum tangot mayani chinga chuan naw te pahni chu chin hril turin a tir hole ta a midang zong chuan nu chu an chui zui ta bok hangjela chu han mai mi ching wangin aron meng le chuan lu thing narin engma riat ka nei lo aron tia chinga chuan an nu chu thup an han tum ve sa soya ati chiang tul zo ka ni hi le tin choi ve la po chuan ni chia emole hei an nuwa hian lo lam bun tu te an tlem chelutuk lo ni in na lang tlat atia chinga po abungat ngat mai thui takan chui nuwa chuan khuwa thim nai ti ria in riana tur melin puk ang deuh lung to lo tina zar hlian nuai hul thatak zau zet mai hian muwa ta chuan ria kina tuk zinga ma taka thovin tuk chuan an bola bar mai lo fu ni nan kal zui le ta ani chutian mi te nuan kal ze lai chuan thang ze la chu ding chatin mi somni velan nia ngarpu khuan pan ngein karing aron tia chinga chuan ngarpu te chu hedaranga chimlam ni thum vel lai kal tura hla dai sinao enge heng lai ate anon ti reng chule atia thang lura chuan ngarpu khuwa chu khan nailam hria kan omem atia chingherwal zinga mi biak nema chuan
Keiman ka ria ma se helai tang tak hi chuan ka chiang chi alova tui muk thlengila chura rang chuan ka bel to atia chuti ani chuan hnu bi vak po ngai to emni tui muk lam chu panding chatila ni mai lom ron ti in ni mai e an lo ti sap sap ta ka chuan tui muk lui lam pan chuan an kal ta a ni leng an kal hnu thim don ruaya tui muk lui chu thlengin lui kama chuan an riak le a atuk ma taka biak nema ma ruaina hnuaya ngar pu kholam chu an pan sau sau mai tin khatia chin hril tura chingana tirte po kha pahni chau an ni boka karazan hi an ria hnu chun lai taka khuain pallu tin lal in an han lu chu rang ruma chuan tua ka nang ni chu in kalve emotia lo tin ro tua ka chuan kalve uchingan chin hril turin min ron tirani ti in lale upate chuan bengdo kar chungin engthil nge han soi thuai te an lo tia ro tua ka chuan khatia kan han kal kha kham phei tlangwal te kan lambun na kha thlengin chulai tang chuan an hnu kan chui le ta thui ta kan chui hnu in be na niom tak mu in kanan bel chiang chu kan thlang dewa kan tlangwal pathum ruang kan muwa ti chuan uchingan kan lal hnela thil om zia lo va khil ula ti chuan kenin an hnu hi kan an chuyange atia keni point kan ve le nga lang atia lale upa te po chu an ding luai mai rang ruma chuan tlangau pa chu valu pa le pasal tha te ko tirin atlangwal in lama om ko khom turin na tir ngal bok tlangau pa po atek chuak rang hle rang ruma chuan an poi kan soi ma sa po ni lovin kan tlangwal pathuman that ve mo tu khuwa po ni ro se kan hal dar vek turani ati cheu to maya upathang do la chuan tuaka kan tlangwal ruangin hmure chu tu tenge moni reng le tin ro tuaka chuan lai toya chung liana le deng riate anni alo tia upa ho chu lo chek tlakin an khomi om thei fa te thia vania rang ruma thinrim chu angoi run to mai apa dung thul ni na khomi le tu po mai hi afa te tlukin angai poimo a tuna po hian fa te chana riak in ngain a thinrim lu tu chu apuak ke lo chawani pasal thani inin thunun viau lo phei selang chuan abula om chi po ani om lo ve valu pale pasal thate an lo thlen chuan rang ruma chu atong chuak thei mai lova a roka no tua om tat chu upa ral che ka chuan khethiamin valu pale pasal thate ne na chuan ro tua ka thil soi chu a soi vele ta a pasal tha vom sa ta ron ding luai mai maya tu khuwa te po ni ro se an lal chopin an tuar let nge yang atia ral no la po lo in hum ru na samai pasal thadang te po an thinrim chu an meng ling hlar loma chuta wal upathuak phim deng khu ma chuan lalpa kan thian te hnu chu kan chui ve mai don lom ni muang chan vak chi po ni mel lo chuwa aron tia rang ru ma chuan ni ka hovin kan kal don nia atile mi ato upa de chuan kal velo turin hantima sela kafa te phubalak na ka tel velawani chuan engtika ma kain thiam theingai lowang atia an hial zui talo valu pa te hnena tuala katlangwal pungkhom te chu mi zani an tin chuan raldo turin buat sai ro se an u naw te thi sen man kan thing le don ti in thil ngal don nia atia valu pa deng khu ma chuan ole ti in pon lama chuan a chuak zui ta ani chun zom zel tur